Tunlai chu India nula pakhat internet lamah a lar viau mai a, meme siam nan tak te pawh an rawn hmang nasa leh tawh khawp mai. Kum 22 a upa a hming tar lan loh hmeichhe pakhat chuan December ni 22 khan a bialpa kum 24 a hming tar lan loh ve tho chu a serh a tan bung sak a. He thil hi Uttar Pradesh a thil thleng ngei a ni a, tunah hian internet lamah an khel nasa viau a, an thehdarh nasa viau a ni. An hming hi tarlan a nih loh avangin sawi a buaithlak deuh hlek a, chuvangin Rani leh Rahula tiin ka rawn sawi mai dawn a. Tin, he thu ka buaipui lai leh post a nih lai pawh hian site lian tak tak te pawhin an hming hi an tarlang bik lo va, chuvangin sawi a buaithlak loh nan leh ngaithlatute lam tan pawha ngaihthlak a nawm deuh hlek theih nan Rani leh Rahul tiin ka rawn sawi dawn a. An hming dik tak a ni lo tih kha min lo hriatpui ula, tin, an hming dik tak hriain awm chuan comment section lamah tiin lo tarlang zawk dawn nia. Awle, Rani hi Chartawal khaw nula a ni a, a bialpa Rahul hi building contractor niin an pahnih hian kum riat zet an inngaizawng tawh a, Rani-in a serh a tan sak ni thleng pawh hian couple an la ni ve nghe nghe. Kum 14 leh kum 16 mi vel an nih lai atang tawh inngaizawng tan tawh an ni a, anmahni hrettute phei chuanin Rahul-a'n thawhchhuah a neih tawh te chuanin an inneih har tawh lovang an ti hial thin. Kum riat zet lo inzui ve tawh na nana chu Rani pawhin Rahul chu a pasal ni ngei tawh tur angin a ngai ve thin bawk a. Mahse an inkarah chun leh zua an hrang tlat mai. Tleirawl lai atanga induh tawn ve tawh, inkawp rem chho ve tawh, nula leh tlangval an nih hnu thleng pawha inthlah lova inkawp rem chho ve ngar ngar thei. Rani leh Rahul te chu an chhungte chuanin an inngaizawng chu an pawmpui thei chiah lova, an hlimpui thei chiah lo. A bik takin Rahul-a chhungte lampang phei chuan Rani chu an mo atan an duh lem lo va. Comment thenkhatin an rawn tarlan dan chuanin Rani te hi chhungkaw khawsa thei vak an ni lo va, chuvang chu a ni tih an rawn ti. Mahse hetianga buaina deuh awm hi chuanin thubelh chian dawl lo tak tak leh dawt phuahchawp te hi an rawn thehdarh nasa thin a, comment lamah hianin comment section lamah hianin an rawn sawi nasa thin a, chuvangin rin bur chi chu a ni chuang lo. Rahula nu leh pa te chuan an fapa chu nupui nei se an duh tawh, mahse a bialnu ni lovin hmeichhe dang an lo thlan sak a. Mak tak maiin Rahul pawhin a chhungte rawtna chu a lo pawmpui ve nghal mai a, a chhungte nawr lui em em ngai lovin Rani then fela nupui neih chu a lo pawm ve nghal mai bawk a. Rahul chuan Rani chu a nupui neih tur chungchang chu phone kaltlangin a hrilh hmasa phawt a, Rani chu a thawng khawp mai. Rani tan chuanin, Awle, a tha lawm, lo tih liam mai chu thil harsa tak a ni a, a ti lo reng bawk. An inhauh phah hrep zawk a. Rani chuanin phone a sawi fel chi thilah a ngai lova, a bialpa Rahul-a bulah chuanin hotel-ah inhmui la hmaichhanah ngei i sawi dun teh ang, a ti a. Rahul chuan hotel chu a rawn thlen hnu chuan hotel room-ah an pahnih chuan awm dunin inneih chungchang chu hmaichhanah ngei chuan an han sawi dun ta a, mahse an inrem thei ngang lo. Rahul chuan Rani bulah chuan hmeichhe dang nupui a neih tur thu leh engkim a tihfel tawh thu a hrilh vek a, Rani chu then a tum a ni. Rani chuanin an kum riat inlei chinna lo siam ve tawh chuti maia awlsama Rahul-a'n a lo tihtawp theih bik dan chu mak a ti hle a. Awlsam taka hmeichhe dang nupui a neihsan nghal hreh lo chu mak a ti a, pawm thiam har a ti. A rilru a na hle a, mahse a rilru natna aiin a thinrimna chu a sosang ta zawk tlat mai a, fair lo tihna in a khat ta. Rahul chuan a hun tam tak a khawh ral sak hnuah awlsam taka hmeichhe dang a thlang zawk thei chu hrethiam thei lovin a thinrim rilru na tawh lutuk chuanin hotel room a chemte chu la in Rahul chu bei thutin a serh chu a tan bun sak ta a ni. A serh a tan sak kher na chhan hi Rani hianin a sawi fiah lem lova, mipa ni tlak pawh i ni love a tihna ang te pawh a ni maithei. Chutia Rahul-a serh a tan bun sak hnu chuanin Rani chuanin ama nunna lak nghal a tum bawk a, intihlum daih a tum. Mahse police te an lo thleng hman hlo a ni. An inhau thawmah a rukin police hnena lo report tute pawh an nei a ni maithei. Police te sawi dan chuan Rani pawhin a kutah hliam a lo nei ve tho an ti. An man lai video internet vela an theh darah pawh khanin Rani hianin a kut kha a tuam tlat a ni. Rani leh Rahul te chu damdawiin panpui ve ve an ni a, Rani hliam chu a thuk lo bawk a, a serious lem lova an chhuah leh nghal mai a, mahse police ten an kawl thung. Rahul erawh hun engemaw chin chu damdawiin a enkawl a ngai dawn a in admit a ngai. Rani chu man a ni tawh a, amah pawhin tha takin a thil tih te leh a tih chhan te, Rahul nena an inkar zawng zawng te chu a sawi vek tawh bawk a. Mi tam takin Rani thil tih leh chet duh dan chu rapthlak an ti viau a, Rahul ngei pawh chaw ti pawl te pawh an awm tho bawk a ni. Rani hi mahni bialpa te serh tan awm chhun a ni lova, hetiang thil hi a lo thleng fo tawh. A bik takin Asian hmeichhe ho hianin an lo ching viau a ni maithei. Hetiang serh intan sak. Tih vel case hi han en hi chuanin Asian hi an lo ni deuh zel mai a. Kum 2024 February ni 25 pawh khan Indonesia rama Kota Sibolga Hotel ah chuanin Indonesian nula pakhat chuanin a bialpa serh a tan bun sak tawh bawk a. Amah hi kum 25 mi niin a bialpa hi kum 28 a upa a ni a. Thil thlen dan chu hetiang hi ni. An pahnihin hotel chhungah an awm dun a, a bialpa zawk chuanin sex hmanpui a tum tlat mai a, mahse a lo duh lo. Mahse a bialpa chuan a nawr lui zel mai si a, a ning lutuk chu an inhau thinrim ta a, a bialpa chuanin a lo vo let hmak thung. Sex a hmanpui lo a nih chuanin an sex video a neih sa te chu a post darh tur thu a sawi a. A bialpa chuan chung video te chu a rukin a lo record vek chu niin an pahniha sex an hman dun lai video te tih leak sak tumin a vo ta a ni. A bialpa chu a haw ta hle a, chemte chu lahin a bialpa serh chu a tan sak ta hmak mai a ni. Chutia a bialpa serh a tan sak hnu chuan room atanga tlan chhuakin hotel receptionist te bulah a tlan a, a bialpa tan tanpuitu tur a koh sak ve nghal thlap tho. Tin, India ramah pawh kum 36 a upa nu pakhatin a bialpa serh a lo tan sak ve tawh bawk a, Uttar Pradesh a thil thleng bawk a ni. Fanu kum 14 mi nei ve tawh, kum 36 a upa nuthlawi pakhat hian a bialpa kum 32 a upa chu pasal ang maiin an inah chuan a chen tir ve a, kum hnih zet mai chu a fanute nen chuan an pathumin an cheng ho. Nikhat chu lo lama hnathawk tura a bialpa leh a fanu kum 14 mi te in lama a kalsan lai chuanin a bialpa kum 32 a upa chuanin a fanu kum 14 mi chu pawngsual a lo tum a. Vaneihthlak takin chumi ni chuanin amah chu hna atangin a haw hma thut mai a. Inchhung a han lut thut mai chu a bialpa chuan a fanu chu sex hmanpui lo tumin a lo bawh nasa hle a, kekawr pawh a lo ha tawh lo. A fanu ka chu a lo hup bet bawk a. A bialpa tenawm tak mai thil sual ti lai a han phawk chiah mai chu a fanu chhan tumin chet a la ve vat a, mahse a bialpa chuanin a lo bei hmasa zawk. An pahnih chuanin an insual ta a ni. Chutia an inbeih lai chuanin chemte chu engtin tin emaw a han ban thei hlauh mai a, a bialpa kekawr ha tawh lo leh nghal chu a serh a tan bun sak ta a ni. Thil thleng engkim mai chu a fanu ngei pawhin a mitin a lo hmu ve bawk a. An nufa chuanin police an ko va, a bialpa chu man ngei a ni dawn a, mahse chumi hmain damdawiin lamah enkawl phawt a ngai a ni. Damdawiin an panpui hmasa a, a nu zawk pawh thu zawt fiah turin an man tho bawk a ni. Police hnena a sawi dan chuanin, Ka thil tiah inchhirna ka nei lo, a hur herh man zirtirna ka pe ve hlak a nih kha, ka fanu tan a ni, a ti. Police ten charge an siam sak em tih engmah hriat zui leh tarlan a ni ta lova, tin a bialpa khanin tharum hmanga a beih hmasak miau vangin self defence ang te pawhin a kal ve thei bawk. Chutih rualin amah pawhin zir chhuah tur tha tak a neih ngei a rinawm a, mahni pasal pawh ni hlei lo, chhungte pawh ni hlei lo, fanu nei lai leh nghalin mipa dang ina a chenpui chu kum hnih ngawt a lo chenpui tawh leh nghal chu a dik lo hle an ti a. Tin, tun ang lai khawvelah hmeichhia te an thisen zawmpui te lakah pawh an him tawh loh laia mi dang daih, mipa dang daih an han chenpui ngam chu a dik lo hle an ti a, mahni fanu na mahni fanu te himna tur ngai pawimawh lo tiin amah hi an chilh zui ve tho bawk a ni. Mi thenkhat phei chuanin a fanu hi a bialpa khanin a hma pawhin khawih a lo tum ve fo tawh an ring a, a vawi khatna a nih an ring lo hle a ni. Awle, thirtute khami case pathumah khanin in ngaihdan te han sawi ve ula, thirtute tun chum chu khati zawng khan ni leh phawt mai se, in hun ta tak singa video min lo thlir sak avangin lawmthu ka sawi e.